voina hian YouTube channel hondan mizo tong nge in kalo zirtir don che huani tunlai khovela mi tu puin paisa olsam te lo chwagan duwa mase entin nge YouTube le social media dang atang paisa kan lo chwa theyang ti zona atang reng thina ne chante u tunlai khovela mi tu puin YouTube atang paisa olsam te in an lo chwam zum to a mase chumi atan chuan idea le strategy share ta tulani wena hian YouTube channel hondan atira tanga to khlengin kalo shil don che wani video hi to khlengin lo en ula share thiam lo te in nei chuan comment lama po min lo zot thei YouTube channel hondan apui mobile chu Gmail account hi ani a Gmail account in nei chuan channel po itan thei ti na anime ati dan video wa hianin kalo hmu tir don che wa video hi to khlengin in lo en don nia